ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu engwangin nge tuipuya tui hi a al ti ani man la hian unau pahnih hi an oma a pakhat zawk a ho sak hle lain a pakhat zawk ve thung chu a re thei hle maya Christmas urlok zan a lo thlen chuan a re thei zawk chuan chhang emaw sa emaw eitur reng reng a nei lova ti chuan a unau pa hnenah chuan eitur dil turin a kal ta a Christmas nia eitur engemaw pe turin pathian hmingin a va dil ta a chu a unau pa chuan a voi khat pek na mai pawh ani tawh lova a lawm lem lo thin hle mai bawk ani ti tura ka ti chei ti chuan vok bop hi a vai ni nei theiang a lo ti a re thei zawk chuan lawm thu a sawi nghal bawlh mawlh mai a a tih ngei tur thu a tiam bawk a ho sa zawk chuan vok bop chu theh phei pah hian ani chuan hei vok bop chu la rawh chuan tunah mi thi awmna hall ah kal ngal rawh a lo ti a re thei zawk chuan ni ka thu tiam chu ka ti nge ngai lawm tih pah chuan vok bop chu kengin a kal ta nghal a ni leng chuan a kala zan a lo nih chuan hmun pakhat eng lo chhuahna hi a hmu ta a he hmun hi ani tih ka chiang mai a ti a chu in pawnah chuan putar khabe hmul sei tak mai nei hian Christmas thing tur hi a lo ek a vok bop nei tu pa chuan good evening a va ti a chu pa chuan good evening le hetiang hun tlai tawh hian khoilama kal ngei tuma tin a lo zawt a vok bop nei tu chuan mi thi awmna hall ah ka kal dawn ani ka zawh mek kawng hi dikte nih chuan ti in a lo chhang a putar chuan dikte re nge a chan pawh helai hmun hi nia lawm inchhung i valuh hunah chuan an zavaiin i vok bop kha lei an lo duh dawn a a chan pawh helai ah hi chuan sa duh tawk a leitur an hmu ngai si lova mahse kawng ka phena thil herna khawl kuta her mai theihna chu i neih phawt lo chuan thralh hauh suang che i lo chhuah leh hunah chuan kuta thil herna chu a tih tawp dan ka lo zirtir dawn che nia thil engkim deuh thaw tan a tangkai dawn si a lo ti a chupa chuan putar hnenah chuan thu rawn tha tak lo pek avang chuan lawm thu a hrila kawngka chu a va kik ta a inchhung a valuh chuan putar lo hrilh lawk ang nge mai chuan thil a lo thlenga mi zawng zawng a ro pui leh a te ber thleng mai chuan fanghmir an kawvunga an lawn tuau tuau ang mai hian an rawn bawr ta tuau tuau mai a an vai mei chuan vok bop chu chan tumin a chhang huai ber nih an tum theuh mai a chupa chuan a dik tak chuan hei hi chu Christmas a kan hupui nena kan zan riah tur ani a mahse neih ngei tumin in thinlung in kau nasa tawh mai si a ka pek mai chu a ngai dawn ani hi mahse ka hralh dawn ani chuan a manah helai kawng ka phena kut hmanga thil herna khawl hi ka nei ve thung ang a han ti a a tirah chuan chutianga neih mai chu an phal lo wang chuan a chidangin an dawn nasa mai a mahse chu palah chuan a thu sawhsawn a duh bawk si lova mi te chuan kut hmanga thil herna khawl chu an pek mai a ngai ta ani pawna a lo chhuah ve leh chuan putar thing lo ek tu hnenah chuan chu khawl tih tawp dan chu a rawn zawt ta nghal a tih dan tur a thiam hnu chuan putar hnenah chuan lawm thu a hrilh leh a theih anga chakin in lam pan chuan a haw ta ani mahse Christmas urlawk zana sana in zan lai dar chuan pahnih a khawndrik hnuah chauh a thleng ve ta trawk ani a nupui chuan khawiah phiang sen nge mawi kal deih le helai hian a dar kar ka lo nghak che a he Christmas porridge bel hnuaiah rawlh kukal tur thing tang pahnih tak ngial pawh ka nei si lo a lo ti a pasal chuan ka rawn haw hma thei lo male thil engemaw pawimawh tak tih hmasak tur ka nei a kalna turlah a thui nasa mai bawk si a mahse hei tunah i hmu dawn a lawm tih pah chuan kuta thil herna khawl chu dawhkanah chuan a han dah chhuak a hmasa berin eng her turin a ti a dawtah dawhkan puan khuhna chutah sa beer leh Christmas urlawk a hmeh atana in hmeh tur anga piang chu her chhuak tur chuan thu a han pe a chu khawl chuan a her chhuak ta miah mai a nupui chuan chutia pakhat te a rawn in her chhuak ta miah mai a han hmuh chuan
oi le mal somin ko me alo ti chul maya chuta chu khol chu khoi atanga ane nge ti hriat a chak box sia a pasal chu a zot ka sek maya a pasal la chuan a hril duh der mai box si lo khoi atanga ka nei nge ti chu ngei tua boi du su hei a tha je muwa he khol hian tui a her chuate chu an khal don reng reng box si lo alo tia ti chuan sa te in tur te le thil tui tak tak Christmas chunga an mamo tur ang te chu alo her chuak zela ani thumna phei chuan roi the pui turin an thian te an som ta hiala a unau pa hausa zokin naw re thei tak te ina roi an the ham ham mai ti alo mu chuan a thinarim hle maya Christmas urlok nin a re thei em wangin kutarondo ani khamole tuna la count emo lal emo ang main a thian te a som ham ham mai sia atia ti chuan anaw hne na chuan min han hril te hetiang a hosak na te khoi atangai nei nge ni ti in a zot ta hlol maya anaw chuan kong ka phe na tangin ti chofin a changa a chan po chu ti lai ber kher chuan a u hriat chak zong chu hril a du lem lo tlat ani ma se tlai alo nia alo lem hnem deuh hnu chuan a in sum thei talova kut manga thil herna khawl a nei dan chu a hril ta a kha han en la hei hian ka hosak na tur tin reng min pelawm ti pa chuan a khawl chu ron la chhuak ta a thil pakhat a her chhuat tira a dang a her chhuat tir le zela a uin a hmuh vele chuan a nei ngei tur ani tiin a dil na sa tamaya a topa chuan dollar zathumin an in rem thei ta a mahse buh pawl an lak theih hma chu ala kol thei dawna chutianga rei kala kol dawn chuan engemaw zat tla eile in tur kala her chhuah tir hman thawang chu a ti rel ruwa chutia chutiang hun lai chuan i lo ngei tua mai theia khawl pawh ala tui ek ve ngai lova ti chuan buh seng hun alo nih chuan a u hausa tak chuan khawl chu ron la ta a mahse nau chuan a tih tawp tan hrilh miah lo tur chuan a fim khur hle mai a u chu in a va thlen lai chuan tlai lam alo ni tawh a tuk zingah chuan pitar chu phai tual tan na mawar hmanga hma a buh pawl te chu lo chhap pharh tur leh chumi ni chuan amah nge in a ngah tur thu a hrila tlai chaw ei lo hun dawnah chuan a khawl chu chauka dawhkanah chuan a dah sauh sauh a hman hmuhin sangha leh bawng te sup ron her chhuak tui takin a tia ti chuan khawl chu a in her tran ta a sangha leh bawng te sup te chu a ron her chhuak tran ta a tir lamah chuan a thleng te chu a dawh khata chawhtawlh a dawh khata a chauka chhuatah te chuan a baw tran ta chu pa chuan a han her vela a han kuai thal vel thul a her tawp tir tum chuan thei tawp a chuah a mahse chu ti chung chuan in her tluk tluk mai sia a herna chu a han her vel thina ala in her tluk tluk mai bawk sia a ron sang ta tual tual a chu pa chu a pil dawn ta mai a kawngkhar chu a hawng na a reipaw rial lovin khawl chuan ala her zel mai si wangin in chhungah chuan a khat ta thur mai kawngka vawn chhan dawm tur ringaw ta kal pawh chu a harsa ta hle mai kawngkhar hawn hnu chuan in chhungah chuan reipaw awm ta lova a tlan chhuak ta ngala sangha te leh bawng te sup te chuan lo luang chhuak a an farm leh lo velah te chuan an luang ta ngei ngui mai chuti lai chuan pitar chuan buh pawl chu a lo chhap par lai mek hi ani zanriah kil a hun tawh bawk sia ti chuan nudang lo awm ve te hnenah chuan kan pu hian mi ron ko lo na kan kal mai anga yang sup kha lo siam thiam lo pawh ni theia ka va siam pui mai a that ka ring a tia ti chuan in lam pan chuan an haw ta mahse mual pawng an lawn chhuah dawn lai tak chuan sangha leh bawng hnu te sup leh chhang thawp in delh thuah tup tup chunga ron luang chun hmu ta mai an hmaah chuan chu pa chu a ron tlan bawk ani chuan van te khian pumpui za pe theuh cheu rawh se heng bawng hnu te supah hian in tlak hlum lo nan fim khur ro ti a ron hril pa chuan a ke te chuan buaina an siam ta ni awm tak mai hian chak tak ka kalin a unau pa hnen lam pan chuan a kal ta ni chuta nau hnenah chuan a khawl chu pathian hminga la let leh turin a ngena darkar khatang chu lein hir leh sela chuan he district pumpui hi sangha leh bawng hnu te kan tla hlum zo mai a tia mahse a unau pa chuan dollar zathum pek phot lo chuan lak let a lo duh bawk si lova dollar zathum pek ngei chu ngai ta ni chu ti chuan a nau re thei zawk chuan dollar zathum baka a khawl chu a nei le te ta a hnu rei lo te chuan a unau pa house tak aya tha mai tha tak mai farm house hi nei ta mahse khawl chuan pawisa her chhuah hnem sak bawka
rangka chak thlengin a khuh hiala a farmhouse chu tuipui kam kiang mai a awm ani bawk a ral khat thla tak atang pawhin a eng chu an hmu thei hial ani chulai tuipui lawngzin mi ten an hmuh chuan a rangkachak farmhouse chu a hmun a en an duh zel a a chanchin chu an in hrilh chhawn zel awang chuan ramhla tak tak thlengin a lo darh ta a hrillo pawh an awm lo hial ani hule kumte a lo ral zela kum tam tak hnuah chuan lawng captain pakhat hian chu khawl chu hmuh a duh ve ta a chuti lai chu khawl neitu hnenah chuan khawl chuan chi a siam thei leh thei lo a zawt ta a a neitu chuan thei e a chi chu siam thei lawm tiin a lo chhang a chu thu hriat pe leh chuan lawng captain chuan chu khawl chu a theihna zawng zawng a nei a duh ta em em mai a a man chu engzat pawh chhiar sela a nei thei ani ngat chuan tuipui ram hla tak taka chi phur tula tura a kal langai tawhin a ring lo ani mahsela khawl neitu pa chuan chuti mai a khawl chu pek a lo tum bo lo mai a captain chuan lei ah chuan dilin a sa takin a ngen chiam chiam mai a a tawpa chuan a neitu pa chuan hral chu a phal ta nge nge a dollar sang tam takin a hral ta a captain chuan khawl chu a pu luah mai a leina pa chuan a ril ru a thlak leh mai ang tia hlo wang chuan a kal vat a duh a chuwang chuan a her tawp tir dan pawh zawhna hun a nei lova a thei anga rangin lawngah chuan a pu thleng ta a tuipuia a chhuah hnu leh a kal thui deuh tawh hnu chuan a khawl chu lawng bathlarah chuan a la chhuak a chi her chhuak rawh that tak leh rang takin chi her chhuak rawh tiin thu a pe a tichuan khawl chuan chi chu a her chhuak tan ta a tui ang mai hian a rawn luang chhuak pur pur mai a captain chuan lawng a tih kha hnu chuan khawl chu tawp tir mai hi a han tum a mahse a eng a zawng pawh chuan han let kualin a han herh kual vel pawh chuan a tawp ta mai si lova a thei tawp chuan herh tawp tir chu a tum a bein a sa mai a mahse chu khawl chuan a her tlak tlak zel mai si a chi her chhuah chu a vum thur mai a sang zel a tawpah phei chuan lawng chu tuipui ah chuan a pil ta a tuipui mawngah chuan chu khawl chu a awm ta a voini thleng hian chu khawl chuan a la her tluk tluk mai si a chuwang chuan tuipui hi al phah ta ani chu kha zawng kha ni e